Welcome to PC Shaw's channel. Pitar thla. A kum zat chiah ka chiang ta lo. Thalai inkhawmpui lian kan neih tumin a nia. In zahnih vel awmna khuaah chuan in khat ringawtah pawh mikhual thleng kan thahnem khawp mai. Amaherawh chu keini chuan kan thalai hruaitu lu te kan zui avangin puipa te thlenna tur an siam sakah chuan thawl takin ka thiannu nen kan thleng ve a, mikhual pawh kan vaiin sawm chauh kan thleng nghe nghe. Kan puipa te hi inchung mikhual room an siamah chuan an innghat a, kei leh ka thiannu chu an inhnuaiah chuan kan innghat ve thung a ni. Zirtawp zan atanga inkhawm tan tur a nih vangin kan thleng tlai bawk nen kan thlen chuan kan intifai sawk sawk a, inkhawm turin pandal lam kan pan nghal a, kan thlen in te pawh hi kan hre chiang hman ta lo a ni. Mahse ka hriat chian chu an chhungte khual khua mi cham bang an lo awm a, enge chhan pawh zawt chuang lem lovin kan ri nuai nuai mai a ni. Zirtawp zan kan inkhawm bang kan let leh chuan kan thlen in te chu an lo mu vek tawh a. Ka thiannu chu thutthlengah mu turin a insiam a, kei erawh lum ka ti em avangin inbual thlan dai turin bual in lam ka pan a. Bual in ka luh ve leh chuan boruak lum em em si kha a vawt ta ruih mai a. Bual in kawngkhar zawn takah chuan zawhte tap ri ni awm tak hi a ri nghal bawk a. Engmah ngaihthat lohna nei lo chuan ka inbual a. Ka inbual zo ka chhuak chu ka thiannu hian mak tih hmel tak hian thei leh thei loin min lo thlek vung vung a. A chhan ka zawh chuan ngati nge bang kha i rawn ben vak vak a min lo ti a. Kei chuan a fiamthu emaw tiin min tih tha i tum ve deuh a mi ka ti a ka nuih san mai mai a. Chumi zan chuan thawm dang hriat tur awm loin tui takin ka muhil ta bawrh bawrh a. A tuk inrinniah chuan thingtlang atanga thlenna tur nei lo nula pahnihin rawn thlen belh a. Chumi vang chuan inrinni zan atang chuan hmeichhe ho chu chhuatah kan riak khawm ta vek a ni. Zan kan inkhawm bang chu ka lu nat em avangin ka thiannu hnenah chuan zanin chu ka zaikhawm ve lo phawt mai ang, ka nuam lo e mai, ka ti a. Ani pawh chuan, Aw le, kei pawh ka rawn haw har lovang, a ti a, kan inthlah ta a. Kan thlen in ka thleng chiah tih ah chuan kawngkhar chu chhung lam atanga pawh vak ni mai awm hian a ri thuai a, ngaihthat lohna pawh nei lovin kei lah chuan ka pu khar duh suh ka rawn haw e ka ti a, kawngkhar chu zawi muang hian a rawn inhawng riai riai a, kei pawh chu ka lut ve mai bawk a. Mahse inchhung chu light a lo in off a, tumah ka hmu ta der lo mai. Ka rilru te te chuan a va kal chak em em ka ti neuh neuh a. Tichuan lungmuang takin ka inthlak sawk sawk a. Chhuat a mut tuma ka intintuah vel lai chuan kawngka chu na tak mai hian a inhawng pawp mai a. Thli thaw ti dawn ila khua lumin thli a thaw lo hrim hrim nen ka thiannuin min rawn tih thaih a tum a nih hi ka ti a. Ka en reng a, a hnu lawkah choka-an gas chu a rawn talh ri rawk rawk a. Bual inah tui a inherh haw tur tur bawk a, zan a rei tawh bawk nen a ring duh khawp mai. A va over e ti neuh neuh chungin bual in lam chu ka pan a. Ka thleng dawn tihah chuan a ri chu tawp leh ta daih mai a. Choka lamah pawh lut ta lo chuan ka mutna lamah chuan ka let leh ta ringawt a. Ka hmul thi chu ding sung sung mai a, hlauhna hian min rawn tuam nghal a. Lum ti chung chungin puan nuam ka chin chuan ka inlu khup tlat a, ka thlan zawih zawih a, mahse ka hawi chhuak ngam bawk si lo. Darkar khat vel a liam hnu chuan ke pen thawm ka hre ta. Kawngkhar bulah chuan a tawp ta hmak mai. A hnuah chuan ka thiannu rawn lut hlawl mai a, khata ka lawmzia kha ka sawi fiah zo lo. Ani lah chuan, Tinge ka rawn luh dawn ve leh kawngkhar i kalh kher a? a ti a. Ka nih loh zia chu ka inhre reng. Mahse, a hlauh ka hlauh avangin engmah sawi lo chuan, Rawn mu vat rawh! ka ti ta ringawt a ni. Hetih lai vel hian thingtlang atanga lo kal ka tih te khan lo la haw lo nghe nghe a. A tuk zing ka tho chu choka lamah ka phei a, kan thlenpui nula pahnih chu phawk fe hian an lo meng a, kei chuan nizanah kan nghak chhuak zo lo cheu a, kan lo mutsan ta mai cheu nih kha, ka ti a. Engmah sawi lo chuan min en reng ringawt a, a ngaihna ka hriat loh rual rualin rin dan chu ka nei mai. Mahse, engmah chu ka zawt duh ta chuang lo a ni. Pakhat zawk chuan. Naktuk zanah chuan haw tlang tawh ila, a rawn ti a. Kei pawn hrethiam takin, Ni e, kan haw tlang tawh dawn nia, tiin ka lo chhang a. Pathiani zanah chuan inkhawm bana haw leh ngei ngei ngai, emergency problem, hmeichhia in an neih ang chi hi ka nei leh ta tlat mai. Keimah haw chu ka hre em avangin ka thiannu chu ka sawm a, mahse zan tawp zan a ni a. Zaikhawm loh ringawt zawng a uiawm emai min tihsan a, tichuan keimah bawk chuan ka haw leh ta a ni. Ka thlen chuan ka inthlak a, ka insil thlan daih hnu chuan phone khawih pahin ka mu zal mai mai a. Chutih lai chuan thawk leh khatah thlina lutuk mai hi rawn thaw hawk hawk mai a. Choka bungbel tla ri bawl bawl thawm chuan a zui nghal. Bual inah no tla ri leh darthlalang keh chuai ri nen hlauhna in min rawn man leh ta. Enge a nih tih fiah ngam lo chuan ka inlukhup leh nghal a. Chutah Pitar aw chiah hian a rawn hei ha ta dup dup mai. Kan thlen inah Pitar an awm ka hre bawk si lo va, ka hlau lutuk chu ka lo thi dang nge. Ka harh leh chuan zing lam dar ruk vel a lo ri tawh a. Ka thlenpui te pawh chu lo tho tawhin an lo ti ti a. Kei chuan kan thlen ni tanga nizan thleng chuan ka sawi ta vek a. Pakhat chuan, Khu, thlang lam varanda ah khuan chhungkaw pi ber thlalak lian pui an dah alawm, a ti a. Mahse, a awmzia ka la hre chuang lo. Chumi nen chuan enge inzawmna neih tiin ka zawt nghal a. Pakhat bawk chuan, Kar hmasa khan a boral a ni awm e. Tia min han hrilh chu nizana pitar thawm ka hriat ngei kha nih dawn chu ka ti rilru a. Pakhat zawk chuan, Keini pawh nizana kan lo haw in a thla kan hmu lawm. I inkhuhna puan nuam kha a lo keu a, a lo bih nasa khawp mai che. An ti chiah chu ka hlau lutuk chu ka zawi vek a, ni khaw hre lovin ka awm nghal a niang. Ka harh leh chuan ka thlenpui pa te chuan min lo hual a, min lo tawngtai laih laih a ni. A rang a rangin ka thawmhnaw ka pek a, hawi kir leh hlek lovin ka chhuahsan nghal nal nal a ni. Bangladesh ramri bulah lei ruang tuam kan lai. Ziaktu PC Land. Sanghnih sawm kum lai hawl vel, Mizorama thil hlu eng eng emaw lar lai vel khan lei ruang tuam chhungah pawh eng emaw tak a awm thin. Vawi lehkhata hausak theihna ti an sawi fo leh Bangladesh ramri bul velah lei ruang tuam a tam an tih thin chu bawhzui turin ka thianpa Zotawna nen chuan kan kal ve a. Mutbu, silai ei tur leh bungbel nen bawr tha tak chung chuan ruah tla seng seng hnuaiah chuan kan chhuak ta a. Ni thum zet kan kal hnu chuan kan thleng ve hram a ni. A ram ngaw thain sahniak kan la hmuh ngai loh te pawh kan hmu nawk hlawm a, a then chu mak kan ti khawp mai. Thing lian pui pui ngaw dur khup karah chuan riah buk sakna tur lui te kan zawng phawt a. Kawr awmna lam kan pan lai chuan kawr hnar lam hmun tha ang reng takah hian si lo awm hlauh mai a, sahnu vel pawh chiar khawp mai. Tah chuan innghatin riah buk kan sual ta a. Kan sak zawh meuh chuan tlai dar ruk a lo pel reng tawh a, ei te relin kan ei kham a, sathawm kan han ngai chang a, thawm a awm loh em avangin mut mai ka rawt ta a. Ruah pawh lo sur tan leh tawh nen mutna siamin kan mu ta a ni. Zan a rei telh telh a, thaw mak pui pui hriat tur a tam telh telh a. Mahse kan dai ngai loh ram a ni a, a tur ve rengah kan ngai a ni. A tuk chaw ikham atang chuan kan tum ber lei ruang tuam chu kan zawng ta a. Rinaiin hmuh mai tur a awm bik hauh lo. Mahse tlai lamah chuan kan hmu ta hlauh a, kan lawm kher mai. Kan buk atanga hlat em avangin buk sawn mai chu kan rel a. Kan thuam phurh te chu va la in lei ruang tuam thlang hmun tha laiah chuan buk chu kan sa leh ta chuk chuk a, a thlangah hian lui te a awm bawk a ni. Ram ngaw dur khup kar a han awm chu zan lamah thawm kan hriat ngai loh hriat tur a tam ngei mai. Ruah la rawn hmi leh seng seng tawh a. Chaw te kan ei kham chuan kan ti ti vel mai mai a. Kan phur thu chu kan sawi cham chi a. Mut zai kan rel tan tih chuan Zotawna chu zung turin a chhuak a. Chutah min rawn ko a, Khi, lei ruang tuam chungah khian tu mawni awm a nia, a lian lutuk, a rawn ti a. Ka chhuak nghal a, a mak ngei mai. Pa lian pui mai chu lo thu kun ngut mai a. Ka light ka zuk la a, ka han chian ange, tikhan lo chhun reng rawh, ka ti a. Ka han chho hnai telh telh a, a lang fiah lo tulh tulh a, a hmun ka thlen meuh chuan ka hmu ta miah lo mai. A awm tawh lo! Ka han tih chuan Zotawna chuan, A la awm reng, a chungah tak khan a awm, a rawn ti a. Leiruang tuam chungah chuan ka han chuang kai chu boruak a lum pup mai a, mak ka ti ngei mai. Ka tei kual vel a, Zotawna chuan, Rawn chhuk vat rawh, kha a ding a nia, a rawn ti tuar tuar a, ka hmu ve thei bawk si lo. Tichuan ka chhuk leh ta ringawt a, buk kawt atang chuan ka han en ve leh chu a lo ding tak tak tawh. Beih chi nih loh khi mut san ang, ka ti a. Zotawna chuan haw mai a duh thu leh laih loh mai a rawt ta chiam mai. Mahse hei leh chen kan kal tawh a, hlawhchham haw ka tum lo. Keimahin ka lai mai ang, ka ti ta a. Kan han mu chu thawm a mak sak thei kher mai, dawih deuh tan chuan a rapthlak khawp ta ve ang. A tuk khua lo var chuan Zotawna hnenah, Ei lo rel rawh, ka ti a, ka lai ta a. Mak deuh chu, sazu kawtiat vel bel em em mai hi bir takin a kawthla hun mai a, a kua chu ka chhui a ni deuh ber. Zotawna'n chaw ei tura min koh chuan ka lai thuk hman ve viau tawh. Chawi khamah chuan ka han kal leh a, Zotawna'n min rawn zui ve a. Ka laia a vung ka paih tir a. Tlai dar thum velah chuan luruh lianpui mai hi kan lai chhuak ta nawlh mai. Zotawna chuan a hlau ngang mai. Thil dang a awm beisei chuan ka hai leh a, Zotawna chuan min pui duh tawh lovin a ko tlangah chuan a lo awm a. Fit khat vel ka laih leh hnu chuan lungphek ka lai chhuak leh ta. Kan bel chianga thil inziak hi awm a, a awmzia kan hre lo. Chutah ka thin a rim thut a, thir tiang chuan lung leh luruh chu ka vaw ta pawp a, Zotawna chuan min lo khap dai a. Bukah chuan ka keng thla a, hal ka tum chu Zotawna'n a phal lo nasa mai. Kan thawh rim zia leh kan laih chhuah ho lutuk hian ka thin a ti rim a ni. Chaw kan ei kham meuh chuan zan dar sarih lo ri reng tawh a, Ka chau deuh bawk nen ka tlu zal chu ka muhil nghal bawrh bawrh a. Ka mumangah chuan Zotawna lo bo a, ka ko vak vak a. Chutia mang ang taka ka tlang kual puat puat lai chuan ka chang harh hlawl mai. A lo thim em em a, light ka dap a ka han chhun kual chu Zotawna chu buk kilah chuan a lo awm reng mai a. Ngatinge tah khan i mut, tho rawh, mu tha ang, tia ka han sawi nawk nawk pawh chuan a harh thei ta miah lo mai. Mei ka chhem alh hluah a, tuin Zotawna chu ka leih vak vak a, a rawn harh a, a meng a ruai mai. Khawnge, khawnge! a rawn ti chhuak nghal bawrh bawrh a. Engmaw? Tu man awm lo hahdam rawh, eng man awm lo? ka ti a, a hlau hle a ni tih hai rual a ni lo. A khua sik nghal hluah a, puan te chu ka sin tir a. Ka nghak vang vang a, a zia awm deuh hnu chuan thil awmzia ka zawt ta a, ani chuan ti hian min hrilh. Palianpuia rawn kal a, lu ruh leh lung kha la a, min rawn chhiat khum vak a, chutah thinrim hmel em em hian min rawn pan a, chu bak engmah ka hre chhunzawm tawh lo, a ti a. Lu ruh leh lung pawna ka dah chu ka va en a, a lo awm tawh miah lo tak tak mawle, mak tak a ni. Leiruang tuam chu ka han chhun leh ngat a, palianpui mai, lu ruh leh lungkeng chu lo ding leh ruah mai. Mahse Zotawna chu hrilh lem lo chuan ka lut a, ka tlaivar pui a, a tuk khawvar ve leh ka haw pui ta a ni. Zotawna hi sam tla kawlh vek khawpin a dam loh phah nghe nghe ni.